pasal tha rang chunga kanan chiar le dona enge mo wangin kanan re le de uwang wang thina viewer te in za om du hle maya comment lama rang chunga thon thu hi top to mi ti te kanan muwa rang chunga thon thu hi a top don lawa kan chiarin kan laran up don chawani ti kha kan soi du a milungai thak sakzel tur khan kan som chewani lalmu ra chuan e khai kapa tengot ngot chu nupui nei kalahun hleine mo nupui nei a tlang hran kai tur phei chuan ka thian te thazar na hnuaya lo chuan zuam po ka zuam reng reng hleinem chuwa chapa in nu la lo hual te chu a mel te hi alo chhevia wange nui huk pa chuan a han tia rang chunga le zaka pa chun lo phur dun hle maya rang chunga chuan savunga lam en pa chuan e khaya lalpa chung te chu kan chak zo tak alo mole thiana hi a man ani zongin keizong ka man nge yang a han tia zaka pa po chuan e khai kan man lo phal don em moni le kan kop pui tur te po kan zong ve nga langa ani mai alom fiam thu ti tak deuh chuan a han tia ti ti hrang hrang an soi nu chuan atu ka chi phir lamma kal tur chuan anin tin san ta a atu khuwa alo wara tu thuan te an bar zo nu chuan chi phir lam chu an pan ta nga la pasal tha rang chunga bungsom ni pakhat na akara zan khat an ria nu chuan chi phir lam chu pan le in man mo lutuka kallangai to lo bok nen zan ria mi tur enge motal mu in be sei chuan thom chu lutuk lo chuan an kal tham thama khuwa a hlutuk to lo tia chuan kong thang mual dung in kho thak na la ya chuan sakhi alo hu pam pam maya lai lalngu ra chuan e khai chu sakhi ani reng mai a keizong tun lai chu kala si zol a buai theilu tuka ka kut a chol tlat mai atu mo zok zok kha in chet angai ani a han tia zaka pa chuan rang chunga mel pa chuan hei eng lai poa khuanun a hual reng thian kan nei lo mole ani hi zuk thok tha sela keini te ngot ai chuan a hlot ling thei zo kang a han tia rang chunga chuan ani le ti khan lo chol ha dam ula in ti pasal tha takin ka zuk che chuak po aniang chu nui thu chung chuan a han ti a an thang mual dung in kho thak na la ya sakhi lo throt na lam chu apan thata nga la mual dung in korte azuk fin na bul mun thala ya chuan chu sakhi chu lo hrotin rang chunga chuan phim khur tak chuan ave thla riau riau maya aka nuam tok vel tu ratang chuan silai chu uluk takatinin ahan met puak ta thor maya atum takafuni ti hriat tak chuan sakhi po chu zuang zokin athang luang hung bula chuan abok tharok maya athi tur chalchang chu in leng ta or ora rang chunga chu muang changa pen tha in a sakhi ka chu a ke nung le ma a phuar kopin adara chuan ahan bat nul maya a thian te omna lam chu pan chho le ngal thuaya a thian te omna han thlen chuan lalngur le zaka pa chu an lo lom thiam hle maya zaka pa chuan heti hi chuan thlen in telaka po nar kan mu len lutuk don lo hi nui thu pa chuan a han ti a chulai huna tang chuan kal chu siam le in naw rual ril tram hun vel chuan chi phir khodai chu an thleng ta hlol mai le lung do a chuan an thu than dai wang wanga rang chunga chu lo tungin e hei kan lal nu tur te khua chu kan lu don tare mai a khenin zong chop tur te kan nisia mi khualina sakhi han a lu ngot zong then khat te lo hu atan a enga mo thak lu tuk pal ange kan sakhi ka hi khodaya hian da thari tamai ila khenin te kan hu fel nuwa kanin lale tamai aniang chu mi it zonga chet kan tho ram lo zongin kan nula rim tur te hian ainga ma hian min lo narsa ngot palange a han tia lalngu ra chu lo nui hukin
a eng mel nge aputa eng zia nge anei ti atu ma in kan resi lova ka mel it zong te po alo ni lo mai thei bok nen an it zong tura chet tum kher hi angai mi alo nia a han tia an pathum chuan an nui then thu maya an than sa te adai nu chuan sakhi chu tlang sam bun noya chuan zaka pa chuan lu puin khiang ka chuan a han da tha a kal chu an siam le ta nga la khua a an han lu chuan kho chung chu alo re deuh rui maya no pangtual chai tak nial po mu tur an om lo wang chuan rang chunga chuan chi phir khua hian enge mo har satna an to kani chu aring hle maya an ma ni lo mu tu te chuan chung mi pathum an kholo dai lu te chu an chet zia a chuan ra lan ni lo ti chu an lo hre thiam ngal maya chung khwal wal te chuan enge an khua a chuan an lo ti don ti chu hre thiam lo mel zet chuan an lo en hu hlom maya papa khat pon le ra nang lo lai dal dal omna zone an an thlen chuan chu pa chu lo tongin wala te u atu khua le tui te nge mo in ni a eng ti ti a kan kholo dai lut nge mo in ni chu le in han hoi vel dana chuan kan khua hian mi zon in nei te po avani du mel ve mole a han ti ya rang chunga chuan chu putar lam chu hoin kapu keini ho hi buar puilal savunga khua le tuite kan ni e in khua hian mi khual in nar ngai lo ni ti hria in ran ngo zongin kan lo thok chuak ve ngutani hi han ti ya chu pa chu lo tong le in e khai buar pui savunga khua le tuite ni chuan pasal tha soiluya kha damlai ni em o alaka khan bat ka nga te sin na han ti ya zaka pa chu lo in rol vatin pasal tha soiluya boral to thu le a thian pa rang chunga ko pa chuan hei hi pasal tha soiluai tu pa rang chunga ani hi alo ti thua ya chu putar chuan e khaya awahan poi ve o dama in hu le hi kalo be sei reng thina sin le ama wanga kho eng mu thei chau hi asin kani le ke hi kani khua lo e mani mani in thiam lo mel zet chuan a han tia rang chunga lam hoi pa chuan taite rang chunga mo ini a i ming hi chu kan lo ral khiat ve fowa pasal tha soiluai tu pa om tak poi ni e in na na tur mun dang in ne ni lo chuan ka ina hian lo in ngat te u ipu soiluai chunga kathil ti ve thei to ka te po min ngai sak mai don nia a han tia chu putarin na chuan anin zui lut ta a rang chunga chuan kapu kan lo kalna lama sakhi kan lo kap hlo maya thlen in nei ma sakhi khua han lu pui chu kan an hre dewa wangin daya khuan kan da ngota kan zuk lale photange a han tia chu putar chuan e khaya sakhia in da na mun minan khil ula keiman ka zuk la nge sakhi te chu kan la ak zo ve lom ti khan lo chol ha dam ru phur mel tak chuan a han tia chu pa chu lo tong le in hei kan khua hian sapui sual zet kan kol tlat maya khomi puite min tiral ti in adu hun huna kan ran vulte hi min lak sakin chu sapui hruang rau zeta chu avan neina lakal tluangin atu ma ala chuan kut tan thak fu thei der lo maya chunen lai po soilovin adu hun huna kan ran te hi min lak sak fu awang hian alaka nun na chan la om lo ma ila a chet dan ngai tua hian rei kan him hi arin nom lo tlat mai ti in sakei sual an khua inan kol thu te chu han hril nga la zaka pachuan kapu sakhi chu keima dania kadana i hrilawang kalo kal venge a han tia chu putar chuan e khai a enge mo kan hriat lo le mang le kong sira per te tliak nen lama lo mo le kan khodai te chu kan von bel han soila ka zuk kalange sakhi kan a holo na po arei to e mai ka chung te po an lo ho ve te to ang a han tia zaka pachuan lungdo chak khiang kung ka sakhi ya da chu a han soya
chu putar chu nui sukin ti khan lo ha dam te u ka thang rei hau lovang le ti pa chuan lungdo lam chu apan thlanga la zaka pa chuan chu putar chu abula omanuam don le mai atong kam le achet zia chuan mi pa ngai tak ani don hi a han tia rang chunga chuan ni e eng titia kapu te kha lo hriange mo ani a kapu awanga khovel eng la mu thei chau te kha na in soi le nga la eng tin tak kapu nen chuan lo in tongang mo a han tia an then in pa chu nga re ngai lo hle mai le re lo te a sakhi a chu sum huna chuan aron keu thum trak maya in chung lama lo nui lut var chung chuan enge mo ma a pasal tha te zar kan han zo ngal ngut mai don chule amak le mai kan chung ko tan hian khuanu na lo tir chu ani nge mai le a han tilat lara sakhi chu ti rang soipa chuan an pu nga la asan chan lai chuan chu pa chuan rang chunga mel pa chuan ipu chu alaka lom thu han soikha kabana sa sin mole alo boral man chu poi hle mai han ti bau bawa chu pa pok chu lo tong le in ke hi thangzama kania puzam ti in min ko mai donia tum khat kan ram chuakin long phai lama zuk chal be tura kan thok chuak chu ruwa tuiat lak to wangin long lui chu lo tam fe maya mau pum manga in tol tha in lau chu alam khu kan pan tha a ke hi amia zonga tui thiam lo ber mai kalo ni bok nen suar pakhat kan lu tha chu kan pum chuan na chu thing noka tui chuan a kho bet tatlat maya muang cha nga in herin awang tan zong chuan chulai suara chuan a in kham thataru maya puma tang chuan chu pum chuan min bun thata mai le li thuk lama chuan min pai tha in ka thian te chu a in vai kai thei maya ma se ke zong lung tum tha kang mai kania in vai kang ve thei ngal hek lo le limonga chuan kapil thata ngal ringota karil ru harin ngai tuana ading du te sin then thu chung chuana han tia lo tong thun zom lein sutia li thuk taka ko ka han har le meu chuan tiau phawa chuan ka thian te chuan min lo boy som lai maya ka thian te ka atanga ka khiat dan chuan sutia tuya ka han tla kha ka thian te mangang au chu ipu pasal tha soi loi ram wak chuan lo hria in man mo taka lo tlanin katlak na lai ka thian ten nan ko mu nu chuan chulai lipuya chuan kanun na chan him tumin aron luta ani chu ka thian tela chuan ipu tui thiam zia khatun thleng hian an ti berala ni fo mai chutia tuyatanga min lak chu nuwa ka han har le chu pasal tha soi loya chuan min lo en pa chuan e khai kha i lo har le ta mo ati zia lo kha hadam deuh khan omla i thale vat mayang ti in min kalsan le ta dai sia khati lai khan keila chu tongpo kala tong pe lo khan sia voini thlenga chunga lom thu ka soi lo hi hre om kati in tuna alo boral tamai si hi karil ru hi in thiam lo hle ani han tia rang chunga ta thian ho chuan sakhi chan thul thak chuan chu pa ti chu an lo ngai thado do maya rang chunga chu lo tongin lom thu soi kher hi ka pu kha chuan a phut lo to pang in thiam lo du reng su hei kan bula i soi hi ka pu bula soi anga in ngai mai ro chu tiang thu te chu ka pu khan min khil mi lo maya in mang ang la ya ka pu te an lo om lo mai chu alom om hle ani chu a han tia puthang za ma chu lo tong le in pasal thadik tak te hi zong an thil ti te hi chuangin an au pui ve ngai lo nia mi an tan pui le in soi theina nan mang ve ngai hek lo i pu po hi chu tiang mi pasal tragedik tak pu ani wang te ani don chu tiang thu soi chak om lutuk te po alo soi ngai mi alo ni angai sanom tel maya han tia sakisa an chan zo chuan puthang za ma chu lo tong le in
in chan chin soi turin lal in lama ka han chuang kai luk ange ti hian in lo ngak ula ka chung te fe po an lo ho trep to ang a han tia rang chunga chuan e khai ka pu lalina I chuang kai don ani hrim chuan hei kan sa hi sakhi te lai ani ve sia lalsa tur kan hle hi avamo om ve a han tia puthang za ma chuan e akap tu te in nia in ti te chuan a tha lom ti pa chuan sakhi sa chu khowa chuan da in lal in lam chu apan ta nga la chutia puthang za ma lal in lama athang hlan chuan puthang za ma nu pui le fa te fe chu lo ho in anin chunga mi khwal tlang wal lo om manan mu chuan an pa an mu tel lo nen an hril chu a hai tlang hle maya rang chunga chu lo tong vatin e khai kapi puza manu puyam mi ini in mi khwal tur te kan ni e hei puza ma chu lal in lama a han chuang kai zoka alo let le har lawang ti in an ina mi khwal an ni dan te chu an soi zunga an fa te pani nula te chu chutia an ina mi khwal tlang wal mel khiat ngai lo an mu chu an zak deuh nge ani an lai ru ang reng hle maya puthang za manu pui chuan rang chunga thu soi an khiat chuan an mi khwal telam chu melin chu buar pui khua in ni chuan kan pa chuan athun mahun te alo hril to e mang chu chumo in pasal tha soi loya chu adam lai te ani em voin ni thleng hian in khua a zin kan tum reng thina ma se engemo har sat na hian min thul tir ze lumaya buar pui khua hi keini chung tan hian a hlu hle ani ya han tia lalngur chu lo tongin nie in pa puza makhan thil thlen dan te chu min lo hril to a kan kho pasal tha upa soiluaya chu aboral to a hei hi atupa rang chunga ani hi kha khalai mi kha zaka pa ani ya ke hi lalngura kani e a han ti a chutian ti lai chuan puthang za ma chu lo lutin a hnunga chuan pamel za om tak mai hian a lo zui nga la puthang za ma chuan a thian nu te chu benga lin rang chunga lam hoipa chuan kha taite I thian pa lalngura kha in lalpa savunga fapa mo alo ni a hei kan lalpa hian in chanchin te ka han hril khan nangmani mutur cheuin alo kalani hi hei hi kan lalpa vansanga ani e a han tia rang chunga te chuan chi phir lalpa vansanga chu chibai anan bu cleara chi phir lalpa chuan lalngura melpa chuan nang hiam ni lalngura chu mani in khua kan lo kal lai khan nang ni ho hi in lo ram mut lai takha alo ni hlau maya in mel po hi ka hremai lo cheu ni a han tia lalngura chu lo tong ve in o ni e lalngura ka ni e ti in a thian te chu an ming a han soi nga la lal van sa nga chu lo tong le in hei puza matina inin no khom ngot zongin in ti hau tak lu tu ka nge ka in lama in lo in son vek ani lo po in nang ni tal hi chu in lo thleng aniang chu hetia kan tun lai bo ruaka nang ni pasal tha te ka khuwa in lo kai hi khuwa nun kan ta na aron tir lu chu po hi ani ka ring hlel love kan khuwa ral muang lo min siam tu sapui huai sar le lungfing zeta hi nang ni hian engtinemo in ti thei hi ka ring tlatani a han tia rang chunga chu lo tong ngalin e khai lalpa kan lalpa savungan I chanchin hi min lo hril nuang to a asoyang nge chuan lalngil nei le zaidam tak zong I lo ni nge don hi ni e ka thian te hi I in lama chuan zan ri ei kham lama lo in ngat mai se kei chu hei I khuwa hian pu ka lo nei lo maya heta hian ka kho samai ange I khotiral ti tu sapui laka zong I pasal thate bak kan son bi khleilonge a han tia lal van sa nga chu lo tong le in hei zan ri ei nan alama tho boka karual hian ka in lama lo chuang kai phut mai te u han tia puthang za ma chuan ni e zan ri ei nan alama lom
kan lalpa tina chuan han chuang kai takte u ma se zanin chu helama zanria hi chu kan kil tlang don nia a han tia lalpa van sanga chu an zui chuak ta nga la kho chung mi puiten an lalpa le khwal wal rualte in zui an lo mu chuan an lo en du hlom hle maya chung khwal wal rualte chu an mel han en mai po chuan pasal tha an ni ti chu an lo hai lo tlang hle mai lalin nanan lu chu lal van sanga nu pui chuan alo bengal zung maya khum ai lama afanu chu kovin mami lo chuak te hei ipa thian pa buar pui lal savunga pasal tha te nangma muturin an lo kalania nuivar var chung chuana han tia lal van sanga fanu ngur than sangi chu lo chuak ngalin chung an in lo chuang kai an mel ena pasal tha ni ti riat takte chu zakmai sen tran chung chuan an mit si rala rang chunga chuan ngur than sangi lam mel pa chuan ke hi rang chunga kani e ti pa chuan a han chi bai nga la zakapa ko pa chuan hi zakapa ani hi a han ti chuan chi bai te chu a han buk ve nga la lal ngura lam mel chung chuan hi kan lalpa savunga fapa lal ngura ani hi a han tia lal ngura le lal fanu ngur than sang te chu in matonin anin din chil tara maile lal fanu chu lo tongin ke hi ngur than sangi kani e kan khomi te hi chuan ngur pui ti in min ko mai thina chu tiang chuan in du ani le min ko ve mai donia a han tia akut no nal tak le nel thap chu lal ngur lama chuan ron ban phei ngalin lal ngur chuan ngur than sang kut chu alo von sak ngal vat maya chung lalfa te pani chu an lai dun hle maya enge motaka in zaruk na chu nei ve in an kut in von lai te chu anin tha rang dun hle maya lal van sang hian an chung ko ti na a thian pa savunga fapa lal ngur chanchin hi lo soi to in afanu ngur pui hne na po hian pasalata na thlantlak anni thu hi alo soi to a ngur than sang hian khodang lal fapa telaka hian rim tu hi alo nei nual to maya a mela tha in apa mi je phok fu zet mai hiat anun hi atluangin lal fanu ani na chung hian hanin du na le lal fanu ani na chuang zong hian asok akho sangai lo le maya chi phir khuwa no pangatanga tar thleng mai hian an nelin upa deuh te phei hi chuan abula om an cha ka wang te hian lal in hi an chuang kai o lo thina rang chunga chuan lalpa lam chu melin hei zanri ei te po ahun mai done kan zuk tin thlaphot mayange han tia lal van sang apo chuan ole cho ei ve ngal ru han ti doni line thlen in pa khan a hauna viau mai si chewa zan rei kham lama lalin hi in ron chuang kai le mai donia heta kho sangal turin atu te mo ber chu in lo in siam ngal mai donia han ti a zan ri ei tur chuan in tin san ta puthang za matin man zu khleng kha chu a fanu te chu lo intify to in an melan an mu chian chuan an lo mel thadun hle maya cho ei te chu siam ngalin sakhisa chu an han chop nuk maya bu changrum nen sakhi chek nen chuan puar el evin an eitlang ta a zanria an ei kham chiatia chuan chua lam veng mong lamatang chuan satla e tia mangang auri chu an hretatlat mai puthang za ma chu lo tong vatin chu le sakai sual alo in lar le to ni chu avahan chim omin avakham om tave mole o han tia rang chung la chu rang taka in siam ngalin thom lo chuana lam chu an pan nga la thom lo chuana lion zu khen chuan mi thanem fe chu an lo pung khom to a sakein vok anu thlak na mun te nan bi chian lai chuan papakhat chu lo tongin pasal tha chongkunga sakein vok anu liam na lama atlan thlak to thu chu han soya an valu pa chu lo tongin chutia chongkunga atlan liam to chuan
in mei cherte kha han ti al tha ula iliam ve ngal thuai teng u kha ya han ti ya valu pasoyang chuan an mei cherte an han ti al nu chuan sakein vok anu thak na la ya chuan an liam thave ta nga la rang chung ate po chu mi khwal an ni na hereng chung chuan midang te makhal po chu du lovin chi phir tlangwal te rual chuan an liam thave ta a thui fe an kal nu chuan an thlang lama chuan sakhei room in ro saku kugle mi hring na tuar te thodri chu hria in an ding ngal chot maya valupa chu lo tongin khai o a che sual ma sa zo ka kan tang awang ve mole tu ma kha kal rang lovin film khur theyang berin thlang lama khuan i tol thateng u khai a han ti lo lova then khat te chuan kalma sak te chu an chak lo ani ti hriat tak chuan an toy hret maya rang chung ate chuan man mo angai ni ti hria in an ma kal te chu ngoi renga kal pelin thom lo chuana lai chu an hnai thla hriau maya chi phir pasal tha chongkunga chuan khatia sakein vok anu luna lai atlan liam khan sakhei chu ka nge tum chuan ave thangal theu maya ma serin lo lutuk tak mai chuan a sakei ve a chuan ronal hung phe na tanga lo changin pasal tha chongkunga chu alo zuan thut maya an thlang kora tla thadunin pasal tha chongkunga dar ve lama chuan alo se man tlat mai le pasal tha chongkunga chu omna lai korte a chuan tho chuak mai theilo chuan adar liam awang le alum thak na lama in so na wang chuan alo let reng maya asilai te chu khoya nge ti thak ti po hrelo chuan sakei lo tho chua le hun ngak chuan chulai kora chuan alo let reng maya sakei la chuan thlang lampang atang chuan pasal tha chongkunga chu du tok san tum lo le maya ron ve chole in se nge chu aron tum hle mai rang chung aten sakei le pasal tha chongkunga an juk mu chu chongkunga thlang loka sakei om chu han ka don chuan chongkunga chu an silai muleng chuan deng tel pal theni ti hria in mun danga tanga han ve tur la in an nom na lai chu a kham cheng cheng reng hle maya sakei la chuan thom dang a hria ta wang chuan a thinarim zuale mo ti mai tur chuan a room ringin mei chu a vai ngul maya chongkunga chu bo tumin na han bok niam ngal suaya among lam chu lo san le in pasal tha chongkunga chu a lo zuan le chiatia chuan rang chunga chu chempui nen chuan a om huna tang chuan a zuang dok ve ngal zuk maya sakei lo zuang lai chu rang chunga zuang phei chuan a chempui chuan na zet chuan dara chuan a sat huk tur mai le chu ta zaka pa chu lo dok ve zukin sakei in siam rem le ma chuan sakei nak dinglama tak mai chuan alo vai thler ve huk maya sakei po chu hu ring hem le mai chi phir tlangwal tela chuan silai lo chelek na chi ani lo ti hria in chung mi khwal tu tengen ni ti po an hriat lo tele an khotiral ti tu sakei sual zet in sual lai chu ka ho chuan an lo thlir thup maya chutia zaka pan na han sa rual chia chuan zaka palama in her vatin zaka pa chu se fu nge tum chuan aron ang sen huam mai le chuti lai tak chuan rang chunga chuan sakei meya chuan lo manin apot her ta sok mai le chutia rang chungan sakei meya manin na han po her rual chia chuan na zet mai chuan lalngur chuan a chempui chuan sakei lua chuan a han chip thak ngek maya sakei po chu bok rop mai le tho chua le tuma tan mun nan siam le chu rang chunga chuan a meilama chelin ne zet chuan alo pot her sok boka sakei chuan tan han lak chu tum viau ma se pot tu tha achak bok nen adu anga che theilovin a rol chu a chua ring hum hle maya lalngur le zaka pa chuan a rem dana in veng panan sa tak mul nu chuan chung pasal tha te kut thak chu tuar lovin a thi zoi ta nuang mai le
tang wal ho te chu ho chung chuan lo tlan khomin chung an khwal wal te chu then khatin nanon chi bai nga lop maya then khat la in sakei thi to chu thin rim min tho sa chung chuan a rem lai ya chuan an ron sa tai hloma rang chung ate huai sen zian mu chuan mak an ti in hetiang taka huai sen lu sei fa te zi ngan an om thei chu mak te pon ti hlom hle maya an pasal tha chongku nga chu theile waron thu chuakin rang chung ate lam men pa chuan zanin zet chu mi huai sen dik tak ka han mu chu le in laka chuan ka te chem maya lo mo le atu khole tui tenge mo inan nia tu tenge mo inan ni le nang ni zong om lo ula nun na nei lovin helai kora hian kalet reng don ani hi in chunga kalom hle mai han tia rang chung ate chuan buar puilal savunga khuale tuian ni thu te chu hrilin chi phiran local chan te chu thiam zeta engemaw chuan lam kualin a han soya chongkunga lam en pa chuan mani chawa sapui ma chon ngam tu chu keini ai ngot chuan ni huai sen fe zokani han tia sakei le vok chu lang chunga da in an pasal tha chongkunga chu a hrana zonin khua chu an pan pui ta a kholu don chuan silai te chu an kabri dur maya chi phir khomi pui lo huak tu te ne na in mu chu an thoma thahul hul le maya lalmua lain zon then nu chuan lalpa van sanga chu lu ka sang lai tanga ron ding chuakin an khotiral ti tu sakei tha ani awanga alom na chu aron aw chu pui lo nu chuan an valu pa chu sakei an zuk beidan chu soitur chuan han som zui nga la valu pa chu phur taka loading chuak ngalin an khwal tlang wal huai sen te zara sakei chu tha ani thu te rang chungan sakei meya manin a thian ten an lo sa hlum dan zong chu a han soi lawa an kho pasal tha chongkungan hliama to awanga poiati thu chu a thu soi ti top na na han manga valupa in thu a soi zo chuan chi phir khomi pui te chuan an kholo tiral ti tu sakei thatu te chu mu tumin an ring an fan na salom hle maya chutia chempui nen chawa sakei beingam tu te chu mi huai sen thi hlau lo an ni ti chu a thre chiang hlom hle mai lal van sa nga chu loading chuak le in khaile kan mi khual tlangwal te kha helama hian loading chuak te u khai hei mi pui te hian in hnelan hu chakin kan khua ral pia min siam tu sapui huai sa tak mai min tha sak hi in chunga kan lom hle ani a han tia mi pui lam chuan lallu khasang lam chu re thap chung chuan an thlir hu maya in thla hun me taka rang chunga le thian te lo pen chu kanan mu chuan mi pui lam chu kut beng in an lo aw dur maya lal fanu ngur pui chuan a thim china tang chuan an khwal wal te chu a lo thir uluk le maya lai lama lal ngura a mu tang khan a ril ru zong chu lal ngura hian a betemo ti mai tur hian thil dang reng angai tu thei hlek lo maya sakei be turin an kal ve ni ti puthang zama fanu ka tanga riat te khan a lo ngai tuin azuk che sual palang ti te chu lo hlau hle maya hetiang taka voi khat amu na a aril ru ala thei mai te chu ama le ma te chu mak ain ti hle maya luka sangan ding te chu a mel du zong tak kalo ni bok nen thode tep chung chuan alo thir veng maya van sanga chu lo tong le in khaile heng ka khwal wal rol te hi ka thian pa buar puilal savunga pasal tha te an ni ti hi ama sa in mi pui te kha kan hriat tir du chewa rang chunga dara ko pa chuan hei hi a ming po kan lo hriat lar em pasal tha rang chunga ani hi hei hi pasal tha zakapa aniya hei hi lalfa pa pasal tha ni bok lal ngura ani ye anni hi ka khuan cham chu hian khwal tha ni ti hi
kan lo reng don nia a han tia kan soi to ang khan hei le chen ral ti mang anga min siam tu sapui minan tha sak hi khotual mi ma ni su sila ka kho pasal tha te hne na choi moina ka lo pek thin huai no dom hi an phu hle in ka ria a chu wangin huai no hi ka hlan mai don ani han tia seki hnung tliang hlura zutui tling khit khat sa chu lo lekin lal van sa nga chuan in huai sen na hian lu sei fa te zong hi thamuan mo ro se ti pa chuan rang chunga chu huai no han dom tira rang chunga chuan tlem chu inin khayo chi phir lal pa zu nge chu a thlum tui mange a han tia zaka pale lal ngura po chuan chi phir lal pa choi moina no chu an han dom ve a mi pui tam zok te an tin dar nu chuan lal in chunga chuan an lal pa som na ang chuan rang chunga te chu lutin upa ho le chi phir pa le ma kum lo bi tam deuh te chu in komin an ti lai maya van sang chu lo tungin khai le kan tlang aw pa khan kat la thum zu kha han chop sela slulom nan dang ilo non te ang ukhai zanin te chu siruk kan men tla thakang chu le a han tia langaw pa chuan phur tak chuan rapui chungsanga zubel chu a han choi thlangal thuaya zaka pale lal ngura chu rang chungan athuron ang chuan lal fanu ngur pui te den chuan lal lei ka pui zau taka indo phei duai lama chuan anin zui chuak ve nga la rang chunga chu in ti patling takin chung lal in na lo chuang kai te bula chuan thut mun a han rem ve so sowa lal nu chu lo tongin khonge zanin chu nu thloi zu sem tur hrima pa ten an ngai tu silova kan lalpa hian tha ati chuan a ai kalo o mai donem ni nui var chung chuan a han ti a lal van sang a chu lo tongin khaya maminu izu semba ka inchak hi ke hian kanei lek lawange pialral kan kai huna po zupui thum tui tak isem chang hian ania nawang kalanuar mai don ni a han ti a lalin chunga lom ho te chuan lo nui dar maya lalnu chuan mau no tliang rala khit kat sa zu eng kuk chu kengin khale khuanu samsui kan ni to na sa he hlim na zu awang hian min han sui nget le zual so te se ti pa chuan an pa lal van sang a chu no taka mel pa chuan a han hlana van sang a chuan anu pui chu lo mel le tin khuanu le khua pa te u kathaya ta na min pek min phuar na hrui hi he hlim na zu hian min han sui nge zual sak so te u ti pa chuan zu chu a han thok khat pop maya lalina lo thu te chuan kut an lo beng dar maya rang chunga tanga zu chu ron sem phei le in rang chunga po chuan chu zan na chu in su matum lo hle maya zu an han in kim nu chuan alai taka chopin lalpa chuan kha le zubel ban ngam lo chu lai kingin chil lo chak te se he bela zu hi kan thal zo ani le a aya thum kan hung le mai donia a han tia lalngura ve thung chuan chu zan chu atan hun tha ani ti hria in an voi khat in huna po ni se chu zan chu a thlona liam tir mai chu tum lo hle maya zaka pachuan adai len chua thu chuan lama mangin char lama chuan atum thak san dai mai bok nen lalngura chuan bul han tan dan chu ngai tuana sa hle maya ngur puila chu atong thei talawe mo ti mai tur chuan afala kanin mu huna kasoi nge yang atia lo ngai tu rilruk te chu bozovin enge mo wang chuan athin phu te chu aron rang zual so hian a khia a lalngura chu lo tongin ngur pui ka zuam zong ini awang ni lo hian lai lama kanin muatang khan katana khuanun alo duan ini ti hi
กฐินลุงเฮียนปมินกฐินลุงฮีมินหอนสักลัดมายะกะปาเตเลอิปาเตโลอินเบียกถอยโตนาวางเฮียนลางเนลตะกินกฐินลุงอมฮีอิบุลาเฮียนกะหันเลบงดมายานีอิถินลุงกะลุอโซเวลวนีปุยนเองมาฮีสวยเรแรงสวงเจอาหันติคูร์เดอุดารดาราติขานบุงสมนิประคัดนากันนันเชียร์โซเลตาอาง่ายขตูซงเตอินฟ้าอินหุนมันนวมเวกอุเล